Mia in a virgin to lo thu a shil chuan anu chu thin rim hle in glass no la in a vom ge chua ya mi te nom nu ka mu lo la in engtin ngei lo oma engtin nge pasal po i nei thei to ang i za om to don lo wa sin ti in a hau ta vak vak maya Mia chuan i ti dik tu mi pa ma in me chebol lo chu an nei du to lawang chu wang chuan ngai twa chiang ro alo ti le ta a una pa chuan kanu thin rim su a virgin to lo thawa pasal po anei thei to don chuang lawa a taksa nu ma te so en la tu man an du to don law a poisa hila in lekha poimo chu pe meila ti ya lo thlem chuan anu chuan thin rim takhian lekha chu phorin Mia vom nan chuan a manga chuak nga lang che ipa in a manga in adwat em che a za na ba ki thlen lo ani hi a ti le chuan Mia po chap chungin atlan chuak ve nga la po na chuan lens tokin lens chuan Mia idang lam to hle mai phakar po ilo thiam to ani hi ni zana nu ma ka sam theinan min ti lo mi tuma chu i mang changkai li a ti in Mia kor chu kil sakin nu ma chu a hlia saka chu ti lai chuan le ri po man mo dewa lo kalin Mia chanchin kalau sha a ticket la in arang thei ang berin kalau ho ani hi inu IC iwa omsia man po asang via wang ti in poisa hi a pe a dai lo chuan mi shi le don nia a ti chuan lens chuan angai lo ka boy pui vek to alo ti chuan le ri chuan Mr Simpson i ti lom om hle mai mi ai lo boy puya anu dam do in om na tur i lo ngai to sak boka hun ka nei ve le kalom zia entir nan kalachi don chenia a ti chuan lens chuan lom thu soi tur chu nang ni lawin ama hi ani alo ti chuan Mia chuan lo en zokin ni Mr Simpson lom thu soi nan ka chi tang che alo ti ve a lens chuan man mo su hun kan langa alom alo ti chuan le ri chu alo meng phok le sin lawin thlakin Mia nakal chu na thok dang ten ramdanga changa project om thu le kumdanga chuan intern zinga ti chaber anti tir chin thu lo soin ti chaber thlan chwa chu Mr Queen nge in azir tir tur thu le angeta choran ni theina chance a that thu te an lo soya chu ti lai chuan le ri chuan a office kal tur chuan lo kawin le ri chuan Mia poisa tam tak lo i du ti ro ramdanga changa project lian tak ka mu hi kanin dai lo deuh wangin ka rualin local vela ka zirtir pa che anga chuan zin tur te tan hian kan company in ham thatna pe in hlo thlathum hlo zat an pe chin boka ati chuan Mia chuan thlathum hlo mo alo ti a re lo te ya lens ka bat po ka ro zo wa theyang ti in ngai to a lari bok chuan tuna Tennessee hian mithiaman dam vak lawa nangle ke kan kal chuan kan pui thei do na project lian tham tak tak te ania itan pon inzir na zel ani don boka construction design te po itan shat bel na zel ania ikal du angem ati chuan Mia chuan phur tak hian lari kakalang alo ti wata lari chuan ole passport lo di la kar le ni la hian kan kal don nia alo ti a in lama chuan Mia chuan thil zongin lens in lo zo chuan a idea zon thu in lo changa lens chuan le re lo ho chawa tlan dunin tum ngal mayam ni alo ti chuan Mia chuan ni lowe kan company in Tennessee project khoi tur kan neya ka passport ka mamo ati chuan lens chuan Tennessee zin mo chulai chu boina tamasin alo ti chuan Mia chuan kan company in kumtinin mithar ho inzir nan hunan hong china keima chawin ka kal don hleinem ka thian te nen alom kan kal don ati chuan lens chuan ikal lawang alo ti muka Mia chuan Mr Simpson in rem siam na kan nei ti chu ka sha a mahse ka zalen na min dal theina i nei lo ati chuan lens chuan zalen na mo kabula om tur remi ti khan ka leitel to thu nei tu ka ni uin apu thua oilo ishe to emni ati chuan iran vul lai ka ni lo alo ti a lens chuan sex ko pui indu ton na nge ko pui mai mai a soidan chu adang lam vek mahse omzia om chuang lo ti in lo changa Mia chuan
ka rulet ma chu ita ka ni ring don ti ka sia mahse hei chu ka hmalam hun siu tu tur ani a chu wang chuan ka nge na che he hun tha ka inzir zel na tur hi min chu saksu kumrei tak po thokila mi lian chan ve lai chu engtika ma ka ru zo thei lawang che a ti lai mek chuan lens chuan ithil tum berami tho chhuawat vata min ru let hi a ti chuan mia chuan ni e iran vul kan reng do nem ni ti in lo changa lens chuan shom takin ka siam che em ni ti in mia chuan fanu nei ta la million chan ve wang ma in a na chan tir i du do nem ni chu po anun ri thei wangin mipa infiam nan mai ni tur le ngalin ama hun tan akong zo te dan cha sakin iti top sak du do nem ni a ti chuan lens chuan kal chu i du chal ti ro atchilh e mahse min ru tur kha ka ti pungange million khat min pek thei huna ka chwa zale nang che kong o sami zo du te chuan amani pe ka ngai a ti chuan mia chuan enga alo ti a mia chuan chutiang thil omze nei lo ani chu chutiang em ma iti pun te chuan ti ya lo chan chuan lens chuan a ngonga vuana nuk na yin dan bo che ma sa thuinia lom alo ti a mia chuan acha e mahse tun hi iti pun top na ni ro se a ti chuan lens po chuan lunga su kabulai om chung chuan lebai nei bel lawang ti in lo changa mia chuan in siam ka ngai ti in a kalsana a suitcase lui ve tak jeep tu ma a boy lai chuan lens chuan I suitcase chet tak kha keng su ti in suitcase thar hi alo pe a hei hi keng zok ro kha chu aza thlak lu tukang a ti chuan mia chuan kalome mahse engtin nge ka in hon na password ti sha thei ti ya lo zo chuan lens chuan a chan chu I om na hi ka in ani wangin a ti chuan mia chuan ma ka ti hle a lens box chuan larian dorm anga I man theinan alwa ho a ka shil che kha lari hi mi chani law I chunga ril rudik lawa pu thei chuti chung chuan abula kalitumania helai mun hi dorma an man ring reng em ni a ti chuan mia chuan ril rudik lawa pu lawang a fel shima lom alo ti chuan lens chuan keipo ka fel ve thawa lom ka ina lo cheng mai la ka kalkwal reng angai don lawa alo ti chuan mia chuan kalsan dai atuma potletin lens chuan engtika nge in kal don a ti chuan kar le ni lai ti in lo changa lens chuan ani chuan min ti lom phot la ikal don nya a ti chuan mia chuan ani chuan min tiam phot ro ka ti lom chi ai I du ka pek chuan ka zini phal tur ani alo ti a lens chuan indoor na siami tu mem ni lo ti in mia chuan ka ti thei lo mem ni ti in lo changa kwa in lensin theye alo ti chuan in ki sin hunan mang dun le a anua chuan mia mutlai chuan lens chuan kol mangin seminar kan nei tur kha kar le ni lai ni Tennessee a sonang che a ti a Tennessee chu thlengin lari in mia suitcase khai sakin I suitcase chu asia hle mai ati chuan mia chuan ani mo Dr. Simpson amin pe kania ati chuan Larry chuan Mr. Simpson chu afel hle mai hetianga hlu a pe che a adu che emni ti ya zo chuan mia chuan engtin nge ni theyang Dr. Simpson le keite chu in chen nom mai kania an soi chin kha chung ko nom lo ai chuan chenom chanei a tha zo kan ti kha chu ba ka lom thu soinan chu e ya ka som zeu zewa ti in lo changa Larry chuan ka in ro thu ki ti mai theya lensi doctor mai ani law an chung kwa hi mithil ti thei tak an ni a ke ni sumdong ho chu an hnoya ve kan oma apoi mo ber chu nupui hwal a nei to a ati chuan mi ya chuan nupui hwal a alo ti a Larry chuan a phone a thlak mu in a ming chu joy quick chung ko house tak an ni boka lens nen hian anin mangai thin hle a mahse eng thile mawangin anin chena tun nai hian anin beli a ka sha dan chuan an chung te ve ve hian in nei tir watan tum ti a hriu chuan mi ya chu a mela chang a lungai ti a sha ta Larry chuan kal to ila ti in an kala ruma chuan mi ya chuan Larry thu soi lens chung khomil pui ber chu quick chung kwa te an ni ti ya a soite an ni pahnih chu in koprem tura duan an ni
mia isha thiamang chu te ro tia lo shil te chu angai to le ta alungai hle a athom no phor tura asut khe sa hon chuan midang ta nen an lawin thleng chu ni in anei tu number in siak chu enin a kola anin thleng thu te chu shilin lelama mi chuan in hmu nam phun tur te chu alo shila anin biak top lama chuan lelama chuan tinge ka koli lo chan ti thom vel chu a sheman shama ada na tur chu an hotel thlen na lo in angin kongka akik chuan lens chu in bo zo hlim ti sha takhian ba job ne na lo honga mia chuan enge he tai ti tia zo lai chuan joyi khalo om ve in joyi chuan lens tungi a alo ti a mia chuan i suitcase kalo pe le che ti pa in atlan chuak le ngal lens chuan joyi chu helai room hi book vek to ania VIP room ti fel turin kan shil don nia ati chuan joyi chuan book turi mu lo le zon in chu ibula ko om ve mayang alo ti a lens chuan atchilh lo ipa in room khata kan om dun ti asha chuan kapa alo va mule mayang ati chuan joyi chuan ama a kabulai chen lai khan I lau si lawa ati chuan lens chuan kalsan maya tuma joyi chuan wanin kum nga la ya liam to a ka chunga ile thin rim ringem ni ka ngai theilu tok che tun chum po I ngai dam na dil turin a sin ka lo ka le min ngai dam to la mu ila I thin rim na chu kan ti bodon nia tia ki sa tum chuan lens chu lo hoi sonin joyi chuan ka ki spo I du ta lawa mo ati lai chuan hotel na thok hian kapu in room book kha alwa thei to a hemi floor thau hi ania ti in room number te chu aron shela lens chuan kal ro I room tura ka va shwa yang che ti ya ain her chu joyi chuan atnung lama changa ko in ka zirna ka zo hunna ka lo ki rang ka ti a ka thu soi angin ka lo kir to ani lom ni ati a lens chuan a kwa na chu phi thla in keipon khati hun lai khan I kal chuan kan to pang ka ti lawem ni alo ti let ve a joyi chuan min ngai dam theinan enge ka ti ang ati chuan lens chuan heta hian omla ha chol ro ti ina kal san zuya joyi chu a hlim ru hle a lens khan mia omna room panin room po na chuan mia chu kongka hong tur chuan na kola mia chuan soidui nei chuan ti khan soi mai ro alo ti a lens chuan I lo hong don lo mo lari ka be mayang ati chuan mia chuan kongka chu alo hong ta vata lens chu lutin mia chu banga anem bet nga la ka ruma me chedangi mu chu I thi kem ni ati chuan mia chuan I infiam na mai lom ka ni engwangin nge ka thik ngotang Dr. Simpson min noi so kher su tia lo chan chuan lens chuan I thik lo mo lunga su thate te ya I om phot chuan nangma chau ka manga yang che ti ya ki sa tum chuan mia chuan lo nam son vatin Dr. Simpson in pui hwal shat lawin min kopa alaka in thiam lo ve em lawem ni ti ya azo chuan lens chuan Ishiamo alo timaya mia chuan sha e chuan tu na chang chuan sex kan mang dun to lawang poisa ka ru le ringo to ang che ilom lawani chuan du le ipun theyang mahse tu na chuan kan top ni ro se ati chuan lens chuan topi du mo top na min soi khum turin itling to kem ni ati chuan mia chuan tinat ka du lo ti in lo changa lens chuan joyi chu itinat thei in ringem ni ti in a nui suka I in ring tok mama ani ati khum chuan mia chuan engpo soila poi ka ti lo mahse inin ne na ti chatu me chian ni ka du lo alo ti chuan lens chuan pot nai salin mia chu tyang soi tur chuan atlai to iti ve lo mo me chever ther tak in lom ni ati chuan mia chuan avon na phi thlak sak po pakal sna tum chu lens chuan man bet le in mia shat lai nge chuan gol mangin nupui min nei tir tum su karem ti don chuang lo baka joyi ka nei don lo ti ya kol da in mia ne na chuan ti khan ilom to em ti ya zo chuan mia chuan ani chuan nangni pani ti ya asoi zo ma chuan lens chuan Tennessee ya alo kala room book lawin room mu ma ka room ma om shi ni kha I local ma khan coffee ka in ti bua ka in bua la ngai pha ani kha ati a mia chuan
ani ile du rengem tia zo chuan lens chuan pot nai salin ani ni na te khin chuan ka du sok che ti in abeng bula baka nang angin arim tui velo avun nem velo boka chuan atra in icha angin angai na tum velo ati chuan mia chu atal sun wata mia chuan ashim shimin enge helai lo ti reng reng ati chuan lens chuan sumdo na wangin local ro zina khasya te chwa kang ati chuan mia po nui le ver verin anin zui chwaka mola chuan kalin mia chuan thi hi mu in hei chu mitam takin an nga limited kha anilom ni ti in en wata 40% line an lo discount na wang chuan dor ngak tu hne na chuan thi hi engzat man nge a le ngal theyem ti in a zota angak tu chuan mi spoi ka ti hei hi chu thil ti chawa dun turania alo ti chuan mia chuan eng thil mo ati chuan angak tu bok chuan helaya hian kan dor ti lar nan ibial pa nen in ki sa thla in lak ngai do na alo ti chuan lens chu en sewin mi mu a lens ki chu thengil mayang aril ru chuan atinau nawa chi chu ui deuh si in na en lai chuan lens chuan idu ami tia lo so tin mia chuan a o tia lo chan chuan lens chuan local ro tia ka in thla an lak na chuan kalpuin a ki sa sinin thlakin joyi chuan zu lo inin a phone chuan lens te in kiss lai kha alo mu a thin rim hle do kan na thil in hung chu pai darin a bodyguard chu phone na vomin thalak a me chia kha zong chuak la ti cheve kang che ti in thu a pe nga la sin lo langa chuan in sakna hmuna khan me che pakhat hi mi parwal hian an lo soi sa a mia lo kalin to pro u dan phal lo ni hi ti in dang nga la an singa pakhat chuan mia chu en vung vung in I lo boy na tur om lo mi lo dan chuan nang po kan soi sa ang che ti in vwa ka tum lai chuan lari lo kalin eng thil nge thlenga aron ti chuan mia chuan lari he nu hi an soi sa a police shilro alo ti wata an zinga pakhatin lari mu chuan hlau deuh hian he nu hian kan poisa dollar sang ni aba a thlathum aya tam ani to minru du si lawa chu wangalom kan soi sak ti in lari chu hlau tak hian alo shila lari chuan mia a soi shat kha alo ti ol sam maya mahse mia chuan dollar sang ni chawani chu hetiang hian in ti tur ni hleinem hetia in khoi zelte chuan athi mai do na sin alo ti chuan lari chuan chumi te chu en ru zeu zeu pa chuan Denesia chuan hetiang hi dani na phala lom mia ngai ine ya ngai ania kan mu lo der te angai chin engma ti thei kan nei lo alo ti le maya mia chuan chu nu chu kai thawin poisa chu ka pek sakang ati lai chuan leri chu mi pakhat lo kalin thil hi aron shela leri chuan mia chu kokin lo khoi suang che u ti in mei chia lo soi se tu te chu a shela mia ne na chuan mia ti turman mo thlak takanaya hilai mun hi isha chang to thawa mahse CCTV mu theilo na la ya kal suang che ti ya kala tum chuan mia chuan lari ani hi ka kal pui theyangem ati chuan lari pon poisa kha arura ni pho chuan ti in akal san nga la mia chuan chu mi te ne na chuan khoi pe tur number ti in poisa chu arul saka poisa an don tu chuan an ni pon an kal san ve ngal mai mia chuan chu nu chu tui pe in an chudu na chu nu chu anani in kalome mahse engtika nge ka ru le thayang che ka shelo alo ti chuan mia chuan kaman mo lawanya shiom ti du su mahse khang hau poisa kha puk to mia su na tho tur kalanaya ta hian lo ha chola ka zo vele hotela ka shrai don chenia ti in kalatum chu ana chu ain hak pan em awang chuan a ming intar na kor chung chu hak tirin akal sana akal nu chua mi pa pahnih hi lo kalin ana kor ha ka ming intar an mu chuan ana chu miya emoti in nim hluma hupin anron shrai ta daya anuwa chuan ana chu kara tang chuan nem chhuakin konga chuan an kal san ta daya